Solkar thar tuk chu no mule Vawiin kong Hruaitu tan pathian thu Ngilneihna ti kan ngai thlo ho le dona lalpanen kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia san number sumthum le paruk chang sari thu hi lo ngai thla ila o pathian Ngilneihna chu avahlu em mihring fa te chuan I thlan nuai an chu thin lalpana thu malsom ro se amen Ngilneihna kan ti hi soifia kherlo po in kan refia vek thona a soifia atul ve thovin ka ria a Ngilneihna chu thinlung thatna nung changmoi manga lo lang chuak thinlung le chezia dam thlap mi emo thil dim doi thiam mi te soina ani a pathian thatna le Ngilneihna fakna la hi sambua hian atam khop maya Bible pumpuya hian Ngilnei ti hi voiza somruk pakhat la ya chuanga Ngilneihna ti hi voiza somthum pasari lai alang boka Vawiin voiza ni somkwale pariat lai alangani lalpa chu pathian ro pui thinnel Ngilnei misual te an sualanga thung rul ngal mai lova do thei taka Ngilneihna lantir thin an sual an sim du a du sakna thabera du saktu ani a misual hoi kirte po Ngilneihna thatna lantir thin malsom thul chuang ngai lo pathian ani a pathian Ngilneihna hi chu soyanuama donson po hi anuamani chuti lain Ralph Scott akhanin Ngilneihna hi thilpek chu har berpol ani a ma se alo kirle thin alo ti a tunlai khovela ngat phei chuan Ngilneihna hmutur hi atam lo sot viau mai internet tual zola ngat phei chuan Ngilneihna hi hmutur awanga tongkam na tak taka in kheiton na le in ti du da na hi atam em thungani khovel mason na le social system political influence thalo te hianin nuna chok nok zo titi te po hianin a hriat thei thina thin chiat na te in na te in tai na te thin rim na te chumia wanga reaction thalo pek chua te mi soisak te in sual ron ti te kut in thlak ti te tual tha ti te mi poisoi lo chol le buli chiamang chi te hi a hluar em ani Ngilneihna pek chua kan har sata tongkam kha kan pe chuak na sathunga hei kan ril ru hrisel lo wang te po ania ril ru hrisel lo hi chu ril ru chia ani vek chuang lova ril ru dam lo ngai tu na engemo ina adel ri ati boya wanga ril ru lama engamo ril ru him dam lo na awang te po a om ve tho bokani tunlai no pangte hi smartphone an khoina sa a mobile games te hi an khel deuh vek maya chu chuan virtual autism an ti te po hi thlen na sa ema an nung chang an games khel lai te hian an games khel lai atluan lo chuanin an ma ni te hian an thin hi an ti chia a an treu hlur maya thil pai chet le han tra mai te po hian ching thina thin chiat na te treu hlur na te thin rim na te ayu pa za lo na te a thlen na sa emani nu le pa te kan tu le fa te kan en kol na konga kan film khura poimo le zualta a mak toina le khabuziak mi khanin Ngilneihna hi bengong ten an hriat thiam thei tong middel ten an hmu thei tong ani alo ti ya adik emani chu wang chuanin mihring kan chen hona le kan in enkol na hianin Ngilneihna kanin lan tir tona kanin do tona kanin hriat thiam ton ti he poimo ema thinnel le do thei takin in enkolila Ngilneihna in hmu tir zelang achan chu alo kirle thinani apoimo lutukani kan fa te wang hian aquarium hi kan nei pha a achan chu tunlai khovela no pangte an harin no pangkol rong tak te an lo tam ta a
naupang te in sual kong te po an lo zo a nu le pa ten ka toy te kan ti lai te hian mei zel zu kuruk ten lo thiam to a zu te po hian lo tem man zel to mai kum som pali chin te phei hi chu an him to lo na sa ani chu wang chuan lungmuang taka sanga aquarium chunga an lenga muang te an hleu vel te hi mutam sela ran ngai nat na le ran chunga Ngilneihna te nun thlamuang taka aquarium chung zim te an manghan mu tam te hi an ma ni psychology hrim an ma ni ril ru he ta an thuak lam na tho te po hi nasa takin apuyang ti ngai to na te kanan nei ve ngot maya nun na chunga Ngilneihna te po hi zir sela chu mi hring nun ho na po hian nasa takin chu chuan apuyang ti kanan ring ve ngot maya ni ti chuanin kan laka pathian Ngilneihna ringot selo hianin kan chen ho na hian Ngilneihna in mu tir ton kan zir thar apoi mo ema he cholkar thara hian lalpa Ngilneihna chau ni lo kan chung ko atanga Ngilneihna chom tur ching tharila theito pin ma ni lampo in rel felila kan theina china mi te Ngilneihna mu tirela kan tongkama te tongkam chia kan ti mela zonga kan tiang chi te tongkam moi lo tak no pangtena an hriata an chom ve hau lo turang chi te po hi ti lo ram zirila chu ai chuanin Ngilneihna hin mu tirela tong theilo te bengong tan po a tong ngai nom ber an hriat thiam thei ania wangin Ngilneihna hi kan nun atanga nun chua pui turin theito pin itang zelang u subject tu chuan o pathian Ngilneihna chu avahlu mi hring fa te chuan i thlan nuayan chu thina ti a pathian Ngilneihna wangin mi sual te po in pathian Ngilnei kan pana a thlan nuai kan chu a ka him nai ni ka in phen na lungpui ni chaton lungpui ka ta na ka him nai ni kan ti lai hian mi harsat na tok te po in kan thlazar nuaya him na lo chang ve sela chu pathian ramzia po ani a Ngilneihna hi khovela kan dam chung zong chuan angai nomin amu nom berzel don ani hi lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu ikhongai na changin cholkar thar kan lo chuang chuak le tamai hi kan lo me lalpa tukina kan zirlai poimo takmai hi kan zawa yatan malmin som sakla Ngilneihna inhena ta kan mu le Ngilneihna zar kan zo hidu tok mai lawa midang hena Ngilneihna kan lan chutir zel thena turin he thu cha ngai thatu te hi kan za in min puila tharawi min hruaila malmin som thar le thewang che min chandam tu kan lalpai su mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nuam le vek ule